lova dram riak buk masabera an thleng tha puthanga lo oma ni hi a chhun chawlom chhun ania helai buk riak zinga chuan midang ho hi chu an lowa chhun chon fak thin ani hei buk an lo sap lian khop maya kan hmuang hian heng lai hianin bu tlei zopa bu tlei sui chop te lo oma chuanin helama hianin tui ngai vai tak mai khonin buk atang hlo te khon khole khon si tui awma khu kan bel chiang phatang an tui choina hi ram riana chuanin lo waram riana chon tui hi poimowa tui ngai vai lo chuanin chau to hnuwa tui choi tak tak te ngai chona boi thla ka chuang chon helai tui hi a dai nuam hle mai a helai hi lungpum ram ania chalrang lungpum ram ania kumsom ni leng vel ani to ni helai big tak chu ram chang ania na thial ania helai lo om thap lo bo thap hi na thial ania na thial bula hian helai hian si tui lo ma hi eng bonan te in bol finance ten manga chu teng chuanin helai hi tui hnai vai khop men bu ka tanga pen ni khatlek te hi nia anuam khop mai ripon nei hnai vai an buk an ria buk omna bul borvel hi te minan hanwat eng dawa ti lo chu tunkar ni ni khat borvel chau hi lo kan lawa ta ni zain hlona thalaka ngai sia tamjok hian chu wang chuanin lova dram re kan la tam lu tuk lowa buk nga borvel fan tur chu ma vein hian buk ni vel fan kan an tu manga helai hi nuam khop maya aram hi lo u do to a kumsom ni chuang leng ani to ni in buk chung he kan fanglong nge o buk chung hi eng ang chian nuam nge ti kha kan fang do ni hei lai hianin hei lung ngai lovin tap alo oma hei mei chema lai po hian hei chom he ju en saklo me ang lama hianin ri buk thau silen lo zara ta hian mi pali panga borvel an riaka mi som rual ria theina ni eng chom me ngen nei chi ti te hei light chakhop mai hei light eng tha battery ti khon long lo hei hei Nutrila le alu la hek mel riu maya ram ria hi chonin lo waram ria chon he tiang Nutrila alu ti vel hi hek view vak lo se fu ni mai thil dang eng mo helai thai mo thai thok thei te ho te pa poi mo ve ni ram ri hi chon thai thok thei ang chi hi ram ria chan te poni ve do boka thai ke pali nei te arem chan te chon hei enna me photo rang hai la ina tanga ken angai thoni chu chu chon hei hei an rap lam pang po lo moi khop maya hei hi chaudam doi ani ve do ani hi hei an chaudam doi thalu tuk ani hei po an lo zu fang te pon lo upani hi chaudam doi tan an zu fang upna bel po rol thakop mai ram ria hi anu me maya mizopa te chuanin lova ta ram ria hi anu ma ei ram wak mi han ni te pe chon anu me maya buk pon nei nuam khop ma he lại hianin kar ni thum chung vel chu han re ka ngan han wa tanga lai hel chu pe chho ut to do ni
kar le lam vela chuanin tona pe chho ut tonga voin hi nisom ni pa sari ania nisom ni pasari nilai ni ani nga ni ania nisom ni pasari kar le bor top lama ki chon lo hi ape chho ut to na kan muang khanin chungnam atang kan muang khanin tu chon vat thin la om meu lo an ni khat velan vatan ek tiang chau kha ala nia wa kuak khi ala om vak lowa ala phui chho deuh mu pani kumina kan ram the hi e na kuma kan nei tur hi kumina kan lo nei pi chi e lo per pi chi kha ania lungpum ram sai kho china khan ain then tha ti khan tiang chong kan nei dan tur kha nia aram hi a u pol hi chu kha kum som hi chung te nia thena ro kum som zat zot te nia tho bu khi lai khi chu tiang te chu nia aram hi nang lo ve hle ni lema pa ram ngam deuh kan tiang chu langam deuh pasal tha ho hian helai hla lampang hi an han bo dawa tiang chonin ram changlai bor hi an han bo dawa ram riakin tian lo an vat chho tan mek ania kan beina sa to khop maya lo wa po then chuan maro chu then chu la man chi lo te po kanoma chu tiang chuan wa san lak hi ke mani chun ala ni chi lo deuh wa san lak khun ala ni chi lo deuh December cholkar khanna bor vel tang hian le Christmas in kara lo hi kan va na saber don ni na lang kumin chu tiang vel chu nia kum duang phai chuan fa wanga wa hi du thu sam ania thingte lo hnipa kan ki thlu zung the kum thar lampang ai chuanin khuate lo ro do to a thing hi lo chang ve to ni thingina apom tui kha lo tlem ve a khuan thal re chuan thing te kha char ve zel tiang han duang chuanin fa wanga wa hi du thu sam ber ani mei choi chop tur ta ne ro chuan fa wang wa hi chu alo hnim man deuh thina an du chi lo do ma ro chu mei choi chop tur ni lem lo wa chuanin fa wang wa hi du thu sam ber ani eng muna tan po lekha lo in up no mana tiang chuan a thabi ke den tia kan rol u deuh te chuan ne kan pi le pu te tang khan lo wa matluk chuam lo ve lo ti thina ni hei hi tling pui ani hi tling thur em maya tling hi hei ara pui lian khop mai ara hi lian riau hei tling pui ani a hna poi thur em maya tling chu thil thur tak mai ania ha trim ma em bawk ani hay an buk che vel poi nuam khop mai thowenga aram hi thiang tha em mai ni zan lama hian a vote dawang em oti vote ri lem lo ani chu hlute ho lo om se thatur ania enge zan lama te thom maksak deuh han mut theilo na thil tur te om em nghe ông sần là về ông san lo mo thasik hei tanga thom dawa kholama chuan in lama chuan ni zan le zan ho salam vel kha a vote khop mai dar ni vela phei chung kei pok a hara nge helai hi in buk te hi a vote nge din mun le à vật liếm luôn dàn phê cho cắt hắn nát lặt thế bên cái gì lùm riếu nên cần buộc cái cần tiệp với sao mà pali mo riak chu có lẽ là mà cho cần chuyển tàu cái bắt thum ngay mấy lần bel thang ô bằng áp bảo cho cần đến ngày mình ria ve mai potsa kum rum ani hei lovat ram riak mi zo pa na thwa chuanin thil buru deuh ber mi chia te panan ti ve thei lem lo no thwa de chun mi han pui ve thea mi chia hian lo wa kher hi chu mi chitan chuanin pui deuh hle ka chu wangin mi pa te hianin kan kut tura deuh kan han da bik thin ani sẽ tan xong rồi đấy
hei hi lung tat ni chem ta hriam na hemi in ta ral chuan in vat zau viawng kan omra ma zin hom to mo he lai trong po hianin so lai kan chul lang fia viu ni a hla ber mual trong po hian mo hla ber mual bor vel kha ni deuh mai don ni helai bor hi tun nung pum ram a chon mo thâu mi chei ta mẹ thâu mi chei ni lo wang tlang lam pang ani tu na khol ri ve sa chu mo na la thol ram riak te a khan pui ber helai hi ania hei kan mong hian lai kan zo chhunga kan lu chho don ni buk nga kan lom do dem ero chu ka hrilawa ki lama khian chung sang lama khian nung pum ram a top lam sel hok nena kan ram ri na lama son rek lu tan boka chung chu kan phang kol phele don ni riang klei kong hi he lai dam lai phe chu ala dia khop maya e kan fe kong tur ani dona tuna po wala nal ani then lai hi chu zeu zeu ana adam lai deuh te hi chu ba khi chu zia phian to a ro tu yan tlak hlek chunin a kong hi anom lo ani ngal top maya dik ngal em me chu wang chen kumin kan lo nei chho tur chu on kum lama sang ni som ni paruk lama kan lo nei tur rung pum hi chu ram ria angai na sadeu don kum tanga in kong hi ala that manarin om si lo chu wang chen kong nala han tlan reng kha pe om don lo wa ram ria khi kan tam deuh zual don tura te po han ngai la kong chet wang hian helai po hian in hei pu ma te hin lo riak boka okay cher maya lai thavel hi nung pum ram top lam khan ya so lai heti an han ena kan pi amwal so lai lo lang podo tran so si hokram ani to ni helai bor vela po hen hei pu ma te hi lo ria kan buk ti hian lo kaya okay an chung koin an lo ria kan ni tu hian lo khu da hon an wat me ka thanga hian ei lo wat hi la tam lu tuk lo wa bu sen kan zo deuh chawa tin eng amati tur thalak te vc thalak ni zain hlona lampak te thalak te a ngai do wangin lo wa da riak lu thian la tam lem lowa kan khoram hi chalrang ram hi kumina kan thre tur lungpum hi azau khop mai kan bo seng lo deuh mai the ni tin thing mun vek ania mau mun om lo ti thei ania hle ma alui kor kam bo deuh lai te chon tlem te chu om ve ma na ti chau ania bak su thing mun vek ania chalrang ram hi achan ve vel hi he lampang chim lampang hi thing mun ania mar lampam a chuan hnuai lampang mar lampang de phi mau mun ani ve thunga chu tiang chuan mun chan ve vel hi mau mun ania chan ve vel hi thing mun ani tila kan soi so lawang tiang vel chu nia book
ka hei an nuam dawn hle mai dup dup ana hi tah hianin mi panga paruk borvel chu an mu ngai dawn ani a hei a bel tawh hle mai heng hi chu an riana rei tawh na putai hrang ate ho riana buk ni awm tak ani helai hi tiang chuanin hei mei tholh pawh la ling tha viau tur ngai ni chuan hei he lama chung lamah te hianin sarep hmuh tur chu awm chiah lo a be ai thang te chu kam tur in an han siam vel ni awm tak ania he lam hian lui kalna an hman tur len te le engemaw an han mang bawk ania an han dah bawk a hei ai ot te ni awm tak ani then hi chu chuan hei a bulah hian Nutella leh dal alo awm a hei hi ala in pack tha khawp mai a Nutella leh dal hi chun ei vak lo ni mai thei ni ram lamah hian chawhmeh tam khawp mai a huizi khan kheh tur te leh khatiang neuh neuh te kha awm a tin hnuai leng leh chung leng te pawh ram riah chung hi chuanin ram riak te tan hianin khuanun min lo pe ve tih thei tur hian engemaw chawhmeh tur te chu awm ve zeuh zeuh ani kan ei le in atan te chuan a phale an tih khamaw hei an buk hi nuam khawp mai hahdam thlak khawp mai a han luh vel pawh hei kawng lungpum ram sial ho nena kan chelrang ram rihna bul lawk kha ni a hnai vai nuam viau tho ni khai he lamah hianin alu te alo awm a thlai rah chi hrang hrang te pawh an lo chhawp bawk a lunglen thla khawp mai lo va ram riah hi chu lo vat hi kar leh bawr chho atang chuan an tam deuh tawh tur a ngai ila kan lo vat tam vak lo ni tun tin hmunah chuan an vat tan pheuh pheuh tih chauh ani a kan che hma lutuk lem lo ani hi kumin chu pawang vat hi kan hmuh tur an awm meuh lova buh lampang sengah kan tul deuh bawk nen buh seng kan tul deuha chuanin lo vat a ram riak pawh hi kan awm tan pheuh pheuh chauh ani mas hma lamah hi chuan tam zawk chuan vat zo hman tur a base ei ani bawk ani selai saw buk kha ania buk bul lawkah hian hei thang an lo kam ani chep thang an awk tawh ngemaw hei chawhing an lo dah khawm a chacha an lo dah a chawhring hi an lo chah a chacha tan an lo hmang a hei chep thang lo kam a awk tawh ngem hrelo a angul pawh kho tha hmel pen pawn khawp mai awk kat se chun na ti ngot tang sa chu chuan thei hlei pawh awk thei tho ni tah hian thil dang pawh awk thei teuh awm e tiang lam chawhring tlan chi chu maw mi erawh hmuh tur an vang a buk nghak chhun vang lai chawhnu lam her mah ni lo theuh tikhan an bung a chuan riak khawm a mihring chu hmuh tur an vang deuh hlek a tihianin kan han hawsan leh deuh mai dawn ani kaka ram riak lo vat ram riak te leh buk bawrah a ni deuh ber mai kan chet tlat a bak han tih lan vak tur kha awm lutuk lo a lo vat te chuan kar leh lamah chuan lo vat hi kan tam deuh dawn tawh a mi lo thlir chhun zawm sak zel dawn nia lo va lampang kan rawn bei chho leh tan dawn ani lungpumah hianin tui hi hman tur tawk chu han awm mahse tui a tha lutuk lem lo a hei ram riah hun chho bawr vel lo vah ram riah hun chho bawr vel atan hi chuan han tlan tur hi chu tlem a hniam deuh hlek ania hei hi a awm sang ber pawl ani a lungpum ram ri dep a awm ani a kan sawi tawngin sial hawk ram ri dep a awm ani a helai hi tui awmna sang ber chu nia hei pawh hi a tam lutuk lem lo a maro chu he si hi chu a kang ngai lem lo a tihian a awm reng ani henglai bawr a riak te ho tana kham khawp tawk hi chu khuanu hian a lo duang ve vek mai a
mak ve khop ani thil hi lo wat ram riak te tlan tur tui te po an kham khop to khi chu khonu hian min lo don sak vek mai ni mihring te hi hi ta hian a then in bolanga tlai lama te po tiang chuanin hian tui tlan pui ber chu pakhat chu ni bawk ani vai thang kam chawm to khop maya maro chu an vc ten khotlang shroi tu ten e khai ala malu tu ke an tia ke ni hi kanom nei zo khop maya pol kan tla fel deuh chau ania sa zo kolai te vai thang kam te phal ala ni lawa ani po khanin alu lul fal deuh khan an lo vakama maro chu kan shroi tu ten an vo zui ngala tu tiang chuanin kam hri lo turin an tia tuna hian an la kam thei lo ni thlai chi hrang hrang chaw chi te pawla khon lo ania chaw chi te marcha te tiang khanin thlai chi hrang hrang mai wala chin fel lo tam tak a awm awangin rual khai zawka kan ti theinan sazu lampang po man ala rem chang hri lo ni ti theka kan han tar lang tel ve zoka so kan hmong son so lama te pason marcha na lo me ka tiang son marcha te thlai chi hrang hrang kha la seng fel lo tam tak a awm awangin mahni lo a pawh kut la thlak lo turin an la ti hri ni tuna kan hruai tu ten akena a hon hun vai thang sa zo kolai ha thei tai an ti huna kanin hmule thoi tura ngai la vai thang kam te pawh karon tilang chhun zom don ani tuna tangin sazu o turom chho tura ngai la sazu kharon order chu ro o tui don ni thau don ania sazu ron order ula a thei chuanin thon dan te pawh an ngei tuanga ting chuanin vai thang lam pawh ready to vio ni vai thang kam changin kan za deuh zek zek to chu ni ber mai hi kina vai thang kam patang shroi tu tan phal vela kan kamanga chungte pawh chu ron tilang chhun zom zel don ni kumin chu be shape te pawh sang ve vio ni sazu o tur te pawh tam ve tura te pawh kan han ngai bawk ani kakaram riak lo wat ram riak te le buk bora ani deuh ber mai kan chet tlat abak han tilan vak tur khawm lutuk lawan lo wat te chuan ka re lawa chuan lo wat hi kan tam deuh don to a min lo thlir chhun zom sak zel don nia lo wa lampang karon bei chho le tran don ani thlir tu zong zong te khati chin khani phot mai sela ni man nuam vek ule